Industry, Mizo film industry ah hian i hmasawnna tam tak kan nei tawh a ni. Mipuite pawhin a kan i hai rual loin hma kan sawn a. Tihian Lersia Play app te, Runmawi te te khan a lo awm chho a, Manchawia Mizo film en tur te pawh a tam tawh ta. I khatah khan eng nge nangmahna i ngaihdan a ka zawh duh te chu hmasawnna tur hemi kawng hian hma la sawn thei la aw han tihna point te i nei em? Umm, hemi kawngah hi chuan maw I share system a kal te hi a tha ve tawh mang e aw tih leh kan pay te hian in up thei ila tih ang chi kha ka sawi tawh ta ni chu. Chu chu ka sawi duh chu tunah hi chuan i actor ten a min lo en nih chuan kei chuan ka achieve tawh a ti mai ang. I pe tunah hian i ka latest project kha driver Kima kha a hnung ber kha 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 i share system in kan kal tawh ta ni chu. Share system in tih chuan khata a organizer te ho ina an sum hmuh atang khan in in share tawn tihna a fix ni lo in. Aw fix ni lo in. Pay plus share in ka la kal ta in chu kei phei chu pay anga chuan min ka share ka nei ve bawk ang. Awmzia chu i purse ka nei sa dawn tihna ni chu engemaw ni palah chuan mahse chumi lo ah pawh chuan share ka nei tho ang tihna a ni ta. Chuan chumi a ka englo duh chu i A hma te chuan hei lag lag hi a tam ta nih chu Mizo ah nga chuan hei ka la hmu phak hei ka la imagine phak lo. Tunah chuan driver kima atang pawh hian a lag chuang ka la tawh ta nih chu. Chu chu hei challenge ka siam duh bawk a. Mahse chumi tur pawh chuan entirnan director ten entirnan a thenah chuan ih Share tunah pawh hian director tam tak pawn share in min la kalpui duh chuang lo. A ti em em? Mahse chu chu fight ve thei turin tha thiam em? Mahse chumi fight thei tur pawh chuan keimahniin potential kan nei angai. Actor ten kan thiam tawk hei ih kan tha ve tawk tih ngai aw. Chuan chu bakah chuan an nihna an duh tur khawpa acting pawh kan thiam angai. Ti ve mai ang ka thiam e ka tih nai loin kan keimahni theih tawk tawk ah a nih chu. Chuan chu chu ni ta chumi bak leh ah chuan Mipuite a ve thung. Mipuite hian hei kan hlut chho e, kan inhlut chho e kan ti chho a nia tha. Ih kan in kan hlut chho kan intih danah chuan ngaihsan lampang hi ni zawk maiin ka hria. Chuai chuan min ngaihsan ai chuan kan film te hi min lei sak rawh se a ti em em. Ih min ngaisang a mahse film englo film leak out a awm a En loh ei a man chawi loin an lo en duh leh tho sia. Hei hi keimah chuan min ngaisang tak takah ka ngai lo. Chuvang chuan min ngaisang tak tak tu chuan ka film khan en a man chawi ni a man chawi in lei ve ngam tur a ni. Keimah ngei pawh hian kan kan chhungkua hian ka film hi i a man chawi zelin ka la entir. E a va tha ve. A chan chu i chutiang khawp chuan i hmanzah lawk te pawh i film i leak out a awm a awm an tia. Tunah khatiang chi te pawh kha I kei pawh khan en duh ilang chu ka en thei, mahse kei chuan ka lei phawt tur ni, ka lei phawt ang a, ka en tha duh leh ni leh duh leh ah khan chu chu thu hran ni tawh rawh se, mahse at ngei ngei in hei chu i Mizo mipui ten min hriat sak se hei ka duh chu i kan in kan in kan in ngaisang thiam e tih ah hian hemi ah engtin nge niang kan in kan in support tha e tih ah hian tawk lo se kan in ngaisang e tih ah in ngaihsan ai chuan Min hlut sak rawh se. Aw, khami kan film a kha min hlut sak se. I kan lak luh ve na tur a ni tih kha min hriat sak se. Chung chuan an ti hlim thei a, kan kan film atangin entirna kan film ten an lo ti hlim thei che min chuan chu chu bak bak a thil tha hei keini tan chuan kan tum leh thil tha awm lo. Mahse chu erawh chu entirna a thlawna lo neih tum bik suh se a ti a. Keini pawn hah deuhin film kan siam ve, chu chu min hriat sak ve se. Chu chu ka hei kan in kan hmasawn tanna tura ka hriat a nih chu. A dik chiah. Kha kha i enge mipui te chuan screen ah te hian kan lo en liam mai ta, hmuhnawm te pawh kan lo ti liam mai ta. Amaherawh chu phenah khan a budget hi a sang ve tawhin ka ring a ni. Chhan chu an in equipment hman te, light, sound, camera leh eng eng emaw kan hriat vek loh te pawh kha man to tak tak te pawh a awm tawhin kan ring a chhan chu film quality hi a tha tawh hlawm lutuk a ih tun hma te nena kan ti ve khang lang ila kan naupan laia kan movie en thin te ai chuan tuna kan ih driver kima te pawh nia nga i chan tawhna ho ah te pawh ih a quality hi a tha tawh lutuk a ni teh khin chuan chuvang chuan a siam chhuahna lamah pawh khan sum tam tak an inseng tawh a ni tih kha mipui te hian ih hria se tichuan hei ih eng nge OTT platform kan tia Lersia Play Runmawi an tih ang te pawh hi ah. Mizoramah chuan thil thar chu la ni ve a ni kan tan chuan Netflix te chu kan hre vek tawh ang a, subscribe te pawh kan hreh tawh lo ta, amaherawh chu Mizo film kan han en dawn chiah hian sum hi tlem chuan kan ui deuh em ni aw tih ve theih tur niin ka hria a, kha kha Papui rawn sawi kha mipuite a chahna angah te pawh lo ngai nghal ta ila kan film star te kan ngaihsan rual rual khan an hnathawh te an project maw kha te kha han hlut sak ila. Enge Manchawi a en chi nih chuan kha kha Manchawiin kan en sak anga kha kha anmahni kan support ve theihna ih kawng awm chhun a ni tih kha lo hre ta ila. Tichuanin ih boxing lamah kan lut ang. Genie nen a in fight na khan tunge in cho hmasa cho hmasa cheu? Nia kha hemi chungchang hian an zawt nawlh nawlh zel a. Ji hi lehlamah chuan ani hi a story te pawh sawi ang tho khan hemi lam combat lamah hian a tui a nih chu a mahse ani pawn a luh chilh chiah lo a mahse hei gym te leh hemi englo ah te training te a lo kal ta a nih chu chuan khami atang khan a kal atang khan Jini hian Tiang event lampang hi siam ta ila tha ang emaw tih khan ka hre sual ni lo chuan KNP te lampang nen hian an thawk ho ta. Chuan i a tumpui tur awm emaw khami kha mi rawn zawng a nih chu. Chuan i thei ngem i i duh em an rawn ti ta, i duh ngem an ni pawn i cho em te an ti a ni chu. A mipa leh mipa in cho loh tur thu awm lo a a ti ang a chuan a cho e a ti a mahse a tih rual chuan khatiang a Cho leh cho va in fight ringawt leh tui vanga ani chu lo tui vang ni mai kei chu ka tui lo tui vanga va in fight kha kan ni lo ta keimah bik ah ani chu tui mai thei a sawi ang deuhin mahse keimah chuan entertainment hrim hrim ah hian i entir nan i hlawk tham ve rawh se pawisa lak luhna tham ni rawh se kha chuan chu tunlai chuan engkim hi business a ni vek tawh a entertainment pawh hi business a ni tawh a Chuvang chuan business hlawhtling tak kan tih theihna atan khan ti mai ang. Keimah atan pawh a ni ang a, khami ah khan leh keimah atan pawh midang pawh kha ka va promote ve thei a, chuan mi anni zarah pawh anni min promote thei a, khami platform ah kha va hmang tangkai ila, tah chuan a sum ang zawng pawn ti mai ang, a hlawhtlinna kha chang thei ila ka duh ta a ni chu. Chumi vanga fight kan okay pawh chu ka ni deuh ber ta a ni. Hnek dawn huamin i va promote a, i va support a nih deuh ber chu tiraw. Tichuanin enge scripted chu kan ti thei lo anga khami in in fight a kha staged chu ni mai anga khatianga a hranpa taka huaihawt a nih vang khan amaherawh chu khatia nih rual khan in han in fight lai tak tak khan thinrim deuh te kha aw lem nge khatiang zawng khan enge i rilru a awm in in hnek lai khan. Khami kha chuan chu nia kha kha mi zawhna pawh tam an ti nan in chang chawp ami tih te i a chak tur kha tih lawk ami tih te tu insual ah mah hian a chak tur hi tih lawk thei ni ngai lo ring ring a ti mai ang heta professional ah te chuan kan hre lo le i mahse tih rual chuan i a then a entir nan a fight ni lo in a pre zawk ni chu a in fight hma a hma ho ah kha chuan i entertainment nih na ang in mipui in a kan fight kha entir nan va in va in hnek ta ringawt ta ila Tu khaw kha enge rawn hre vak chuang ang a hre ti em em. Khami in hnek tura kha kan tih lar A boruak rawn siam chhoh na kha ngai ni chu. Chumi vang chuan tlem a zawng te chu eng emawni boruak kan han siam ve lawm. Mahse a fight chu tih chawp chu ni lo ram thlak. Nangmah han inhliam palh na te i nei em? In buatsaih na te emaw a takah te pawh khan. Aw in buatsaih na in kei hi chu therapy englo kan in fight hma deuh khan Ka ke ka bilh bawk a, chuan hetlam pang ka risk hi ka ti chiang lo bawk a, ih a ulh ang deuh hian a vung ve ve nih chu. Chu chu therapy kha ka kal pah ta nih chu. Chuan therapy kalna te pawh chuan nang hi i tlai khat hi ka la rawn ka la na thar hi rawn nei reng mai a tia. Chu chu i zir chhohna ringawt pawh i buatsaih chhohna ringawt pawh. A chuan chu la ti ngai lo tan chuan kut eng emaw hei han hnek dan te kan lo thiam lo tan chu Vai sual, chumi a ka kut veilam ka tih chhan pawh chuti ka punching bag kha ka hnek tliau a nih chu. Hei punching bag mai mai ah khan keimah leh keimah kha A mihring pawh ni lo punching bag ah khan i va inhliam. Tiang te kha a nia. A fight na tak kha chuan keimah tak chuan hliam chu ti mai ang. Na em em chu ka nei lo a, mahse a tawp na min hnek kha ka lu chu hai ve deuh chiah zawk a, mit pawh a buiin ka hria thlalak ah khan. Mahse locker room vel kan thlen kha chuan a lo reh leh vek tawh a. Chu aimah chuan hei ka kut hi A la chiang thei chiah lo a, hei tlai hi a tha pawng a la awm deuh a kal a, rei deuh chung kha chu ka hmang thei lo, tun hnaiah hian a tuamna ang chi vel pawh ka phelh tan deuh chauh a ni. A ni, i inbuatsaihna ah bawk i weight i cut nge i gain a ngai nge khami tur tan khan? Aw i min rawn englo tirh khan ke kei hi a thau chi kan ni lo ve hrim hrim bawk a i ka ka weight hi 66 ka nih lai vel niin ka hria maw chuan khata tang khan 61 ka ni ngai a 61 ah ka inkat thla a ni. Engtinge diet nge exercise i ti nasa zawk nge a harsa em? A harsa ve ve aw diet pawh exercise pawh kha a ngai a i A tirah kha chuan a pangaiin kan tia i ka tla chho ve mai ang kan ti a mahse tlak kha har reuh lutuk a ni chu exercise pangai tawp kha chuan ka ei kha pangai reng ka chaw ei kha tui telh telh bawk sia ti ngai lo nung a kha chu maw ei chaw ei tui tawk chiah in chuan i tah khan ka in ka in cut off deuh ta chuan a hnu khan i training ah te khan Ka thlan chhuah tam kha ngai sia i englo enge kha raincoat ang chi type ang hi thlan englo thei tur hi kan ha i hawp char char ni khan kan ti ta thlan hian weight hi lo englo reuh duk a chuan i face off kan neih hunah khan lai khan chaw ka ei tawh lo ta chu a tuk kha ka in fight a tuk a tuk tuk leh kan in fight tur ni a lo a tuk kha kan weigh in weight weigh in kan weigh in tawh tur kha ni ta chuan tah khan 62 vel ka nih ka ring tawh ta ni chu. Chumi ni pawh chuan zing chaw leh chhun chaw kha ka la ei lo, chhun chaw kha ka la ei lo ta ni chu. Chuan thisen test leh hepatitis test vel te kha ngai ta, kan va test a, chuan kan va test pah khan weight chu ka teh ta ni chu. 62 vel tawh tura ka inngaih kha 64 ka lo la ni si a, ka beidawng duh chuan a tuk a tuk zing kha weight in kha ni tawh si a, aw ka beidawng tawh lutuk a ni chu. Chuan mahse Ka trainer hian eh badi chaw i la ei lo tiraw ni leng ti aw ei lo tui in tawh em ti no khat vel chung in tawh mai ti chaw pawh lo la ei lo la tui pawh in tawh suh ti ta eh ni chuan ka awm tawp dawn mi ti hian ka ti deuh na sai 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 aw ti chuan ka peih ka peih tawh lo lutuk a ni chu a chan chu ni leng a ti leh lo ka chau tawh sia ka lu te kha hai deuh tawh a ni chu thisen lah kha min drain chhuak hnem bawk sia thisen test tur ka lungawi lo lek lek thisen nei tawh lo chuan tah khan i Raincoat nen bawk khan darkar chan ve ve kha kan zuang leh chuan ka ka trainer kha rawn tlan phei zanah khan chuan min teh ta 63 ah ka tla hniam ta chu wait Ni khat chhung lekin chu chu. Aw i ka hawp ar vang ringawt khan ka thlan atangin a ni deuh ber chu. Chuan ti hian tui lo in tawh lo la ka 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 hah tawh lutuk a nih chu a rawn kal khan ka hah tawh lutuk ka tui han tui in tawh lo la chaw pawh ei tawh lo la lo hmak rawn engtin ti hi ka mut thei ang a hrehawm dawn tuk ni mahse i ti lui dawn nia tia rilṭam kha chu ka ti thei zanah khan rilṭam chu tawrh thei tui hal kha a hrehawm lutuk a maw chuan tuk zingah ka tho a Regency ah wait weigh in tur kha a ni ta ramhlun atangin ramhlun hnawt ah kan awm ta. Raincoat nen rain englo nen bawk chuan ka tlan phei leh ta chuan ka tlan phei a Regency ah ka hawp leh char char chuan ka lu kha a rawn hai ta deuh a an ti tawh mai ang an ti a weight scales ah ka va ding ka va ding kha tih chhin a tir kha chuan tih chhin kan tum a ka ngam lo ni chu chan chu ka la tlak ka ring lo ni chu chuan weight scale ah ka va ding a 61 a rawn a rawn thlen kha chuan ka chauhna kha a awm lo hei ka lawm lutuk kha hriat keimah kha ka harh vek in ka ka lawm Harh sawng sawng. A ni lo kha chuan darkar chuang vel kha min hei darkar khat emaw hnih vel va kha min nghak thei tawh si lo a a tlin lo chuan tling lo ang chi a ni lo chuan va exercise va lak leh char char bak chu tih ka inawm tawh si lo. Kha kha a hrethiam lo te tan weight bik ah khan maximum lamah khan upper limit a awm vang tihna nge I 66 Catch weight atanga tur ni ta maw? Chhan chu G kha G hi ani pawh weight a gain thei lo ta. Eh chuti Aw a rit ta vak chuti thei lam lo ve ni chu. thung aw. Ani kha ani pawh kha weight gain tum char char a an ei vak pawh khan a gain thei lo ni chu. Chuan ani kan in mil kha a ngai sia. Kei kha chu weight gain har weight cut te chu har vak lo zawk ta, har vak lo tih ila ei loh chuan hei cut a ni mai ta. Weight gain kha chu hei luak te pawh chhuak thei ngai hrethiam em, ani tan pawh hahthlak ang a. Mahse khami avang khan a up theih bawk si lo nen khan keimah kha Nangmahni zuk um phak zawk kha ngai ta. Ani lo chuan i a rawn chhohna tur kha keimah weight ang hnaih ah kha chuan i sen chuan a ain sang leh ngai dawn a, a sang ah kan awm a ngai dawn ni chu avang khan a hniam lampang kha kan thlang ta chu. Ani chu eh a interesting hle mai. I khami tur tang khan a thla thla engzat nge in buatsaih hman eng anga rei nge in buatsaih le? Keimah tak kha chu i Driver kima film nen khan ka ti kawp a maw, ka shoot pah khan ka training a nih deuh ber chu. Buaithlak deuh pakhat chu gym min pek kha Kulikawn Ocean Gym saw nia, an fel lutuk a, ni pawh hei ka shout out sak nghal ni se a nuam khawp mai min duhsak a. Chuan mahse kan shoot na tung kha Zembawk Lungbiala a nia, A inkar ki lutuk a, veng veng hmawr leh veng hmawr ah khan. Ka tlan chhung khan entir nan darkar khat chuang te ka hmang a, a loh theih lo traffic jam phei chuan khang khang a hnua va va nitin kha mi va kal chu a hau tak lutuk han skip leh zeuh te pawh ka nei thin ta a nih chu. Chuan chu va tlai lutuk ang chi te maw. Chuan chuti chutiang chiah chuan gym kha timing nei ve vek an nia khatah khan ih duh ang khan ka focus thei lo mahse driver kima kan zoh chiah kha chu Ka theih pa tawp khan ka ti ta, ti mai ang ka theih pa tawp ti la, zingah pawh ka ti hman lo ni chu tlai zel ka gym kha ka training tlai zel ni ta, zingah ka awl tawp a nih loh chuan zing shooting a ni zel sia, chau lutuk a va shoot theih kha ni si lo, a hau tak khawp mai. E inbuatsaihna pawh i a rapthlak ti mai ang e film chan pahin. Thla thum vel ang ni deuh ber chu maw. Aw a nih chu. Tikhanin i tawp lampang kan lo hnaih chho dawn anga i film lampangah bawk khan han lut leh ta ila hemi lemchan ti mai la maw hetianga acting lampang ang hi i thalai te hian rawn career angin rawn hmang chho se i ti nge tunah hian career atan chiah chuan a la tha tawk lo i ti nge khatiang zawng khan enge han sawi duh te nen. Ni e hei hi Keimah experience atang hi chuan hriat thiam hi har khawp mai, keimah hi chuan tha ka ti tawk tawh ve reuh lutuk a. Mahse tih rual chuan kan junior te emaw kha mi rawn struggle leh a tirna an tui tak tak nih chuan keini pawh kan ka struggle hnem ve bawk ta. Chuan hetiang dinhmun tih ve khang lai lai dinhmun sang chu a ni chuang lo ta, mi ngaia sang pawh tih a ni chuang lo mahse tuna ka dinhmun tuna ka dinhmun ti zawk te tuna ka dinhmun ka thlen theih nan hian thil ka struggle hnem a ni chu. Entir nan ka starting salary pawh chhe lutuk chuan mahse ka fight ve tikhan chuan a ngaiah entir nan ka awmna ngaiah stay ka tum lo a ih a next ai tha ti mai ang ka pay pawh a next a tha tur chuan Chumi a next ah chiah chuan ka acting a that angai, ka perform a that angai, ka performance a that angai. Chumi tur atan chuan chumi chuan a next a ka pay leh tur kha a hril dawn tih kha chhan chu ka lut ta ro ro ah chuan hlawhtling tur ro ro in ka lut ta. Chuvang chuan tuna mi rawn ti ve leh tur te tan chuan an struggle a nih chuan, an struggle pei nih chuan le a tha ka ti a. Mahse an struggle pei dawn lo nih chuan Side income ah mai mai te pawh tha alawm, hobby tan pawh maw? Ni e, profession thenkhat te chu hlawh a tam vanga lut te pawh kan awm thin anga, tet lai atang chuan doctor te chu an hausa thin tih ang, khatiang zawng engineer te pawh an hausa thin tih avanga khatiang zawnga lo kal tum te pawh kha kan lo awm mai thei a, acting Mizo ramah bik chuan acting lampang kha. Ka tet lai chuan scientist alawm ni. Engtin nge engtin khan nge thlak tak chu chu. Chuan a hnuah doctor nih ka tum leh a, chuan a hnuah sipai officer nih ka tum leh a, tunah chuan ka ni ta lo vek. Mahse nangmah tuina tak ti hian i ti thei a, khalai tak kha i sawi ang khan a hlawk a hlawkna um ringawt a luh kha chuan i enge a tha lo thei a, kan lo hlawh hlawhtlin kha tuman kan guarantee thei lo ta, khata Mahni na tuina tak tak nena tih loh chuan struggle pawh a kum a kum han struggle peih loh chuan i i nangmah nangmah bikah chuan i va suggest em em lo a, amaherawh chu tuina tak tak leh struggle peih te tan chuan a tha e i ti a kan ngai thei em? Aw ni e mahni mahni tuina line lo nih hi chuan ka ti thin a keimahni kan han hah viau a mahse zing kan han tho a A tu ka ka vawiin a ka tih leh tur ka hup phut lutuk ta mahse ti rual chuan ka ka rilru a midang pawh nih thin ka ring a, e ka ka tui zawng ah tak ei ka zawng lawm le hei ka tui zawng ka tui zawng ah tak ka thawk alawm le tih rilru ka put khan min ti phur leh thin a tah chuan hei chu chu hei mahni phurna line a kal thatna ka ti kan in ti phur leh thin keimahni hi maw. Aw a pawimawh hle mai. A tawp ber na tan eng nge han sawi bel duh te i nei em? Eng eng topic ah pawh G nen an in fight na chungchang ah khan Mizo mipui tena kan hriat atana hei Minopui tena kan hriat loh han sawi bel duh emaw tuna kan sawi na eng ah te pawh khan eng nge rilru a han pai te i nei em? Ka nei ka neih ka neih ho chu ka sawi zo ta in ka hria chu chu mi lo ah chuan mipui zawng zawng te min lo support a hei min lo lawm thin tu te I i hetiang a entir nan i min lo hlimpui ka ti dawn nge min lo support tu te zawng zawng min lo la support zel turin ka sawm ka sawm cheu a ka dil bawk cheu nih chu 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 ni mai rawh se. Tichuanin a tawp nan tak tak Mizo Film Award an buatsaih ah Tlau Entertainment ten an buatsaih ah khan Best Actor Award kha i dawng a, khami dawn zan khan i muhil thei lo tak tak em ni? No kha chu an ti ai an ti mai mai a ni ka keimah hi chu lehlamah chuan maw thil ka englo dawn hian i engtin nge niang ka ti ang thil ka face dawn emaw thil fight te pawh kha ni tho ta enge chu thil ka mental health ka lo siam that thin vang hi ka hre lo a ka lo in relax lawk vang nge ka hre lo a thil hrim hrim ah hian Han hup phur emaw han helhawlh te chu kan nei ve tho ta mahse khatianga hei pressure min pe lutuk ang chi ka nei ngai lo. Mahse i khami zanah te pawh khan kha ania i khami hei hi a first a ni bawkin ka hria Tlau Entertainment tena khami an buatsaih kha a tha ka ti khawp mai a chhan chu a la thleng ngai lo bawk a a la thleng ngai ka hriat chinah chuan ti ila ka hriat lo a lo thleng tawh anih chuan ka hre lo a mahse hemi Tun next generation ti ila i generation rawn thar a i engtin nge niang mipui te pawn a kan hriat chin hmanlai te pawh lo ti tawh maithei mahse tun generation ka tih dan hi chu ta khami tlau entertainment tena an rawn buatsaih thei a kha a tha ka ti a hei keimahni tan pawh platform thar a nia bakah keimah tan phei chuan i achievement ti mai ang achievement lian tak a ni ve a nih chu Mizo anga hei keimah career anga tan phei chuan ka hriat reng tawh tur thil a ni ve a i ka lawm khawp mai kha kha chu ei mahse khatiang a han mut theih loh kha chu ka nei chuan ka lawm hrim hrim a ni. Tun kumah te pawh hian Tlau Entertainment bawk hian an buatsaih leh theih kan beisei a, i hetiang zawnga i bul an rawn tan hi a tha i ti em enge i ngaihdan hrim hrim? Tha khawp mai tha khawp mai a chhan chu entir nan tunah pawh achieve app a rawn awm a emaw award te rawn awm a I actor tan te pawh he ka van ti ve thei awm. I a tirah chuan mihring mihring ka hre lo a, a tir nan tunah chuan mi mi Mizo mihring hi chu ka ti thin a, kan ni tut tut thin hi chu. Hian award va lak te nominee a awm te kha zah thlak emaw hei ngai an awm mai thei kei chu ka inchhuang chhan chu khatiang mi khatiang zat film chhuak tawh a kan film ang zawng pawh ni se an lo select kha i hei Ka chapo ka ti dawng e tawng mawi lo nen ka hrilh hei ka lawm ka lawm aw i ka intih theih pui Chhuanpui tham a ni ve hrim chhuanpui tham chu chuvang chuan khatiang khatiang kha chu i la ti zel rawh se chuan keimah tan pawh challenge a ni chu entir nan chu tum kumah te an lo la siam leh dawn lak leh ngei te pawh ka tum ang chu entir nan actor a best actor lo te pawh a best supporting actor te pawh a best actress te pawh lak fai vek lak fai vek te pawh kan tum ang chu kha khan i midang tan te pawh i tan nan rawn la tan nan rawn hmang se maw chu chu ka duhpui a pawimawh hle mai ka kha Awle tikhan tun tuma Papuia Pachuaa kan inkawmna hun chu kan lo duh tawk tawh mai ang a, i i kal zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. Keipawh ka lawm lutuk e, nangni pawhin kal leh zelna turah duhsakna sang ber ka hlan a che u. Kan lawm e.